episode masalama kan hmu to ang khan sawian chuan feitian a klon chu ati chia 3000 lightning illusionary body man dan chu a thiam ta ani practice tur chuan ramnga thuk taka aluta 3000 illusionary method hian level pathuma nei ti a chuak bok iana chu a klon siam tum chuan a practice trana ma se voi tam tak atuma a hlo cham zel Grey Wolf King ne na in be lai chuan a to pa chuan a klon chu hlo tling takin a siam ta ani tuna chuan iana chu ramnga chunga chuan ala om ti kan hmuwa meilum bula thuwa papet chu pon lama tanga hla om laka veng him turin a bula chuan a om tir ve bok ti chuan a klon thar chu a chhuwa tira a klon chu enin iana chuan tun tin hmuna chuan klon power hi 5 speed level a chaw a oma chu a niam ber entry level chaw alani a level hi up ka du chuan win lightning power ka man angai don ani atia a klon hi thilum le satak manga ti chak thei ni na ria iana chuan 3000 lightning movement ka practice lai khan win lightning hi thunder cloud atangin ka absorb theya ma se klon ti chak nan chuan atok lo atia chuti lai tak chuan elder tian ho chuan nang mi a tuin nge klon body ti chak nan win lightning power big chaw iman angai ti shil che win lightning power hi tempering method pakhat ve mai chawani I klon ti chaknan hian energy sidang po emang theibok atia entinan nangma nge in inei itak sa chunga heavenly flames te hi emang the heavenly flames hi win lightning power ain asang jok dai abik takin fallen heart flame ngat pheju atia fallen heart flame chakna chu klon chunga I da lu the ani chuan nakin loka chuan tharau thunun thei mel ma chak tak tak ima chona ni po in lau tur inei lawang atia chuti lai mek chuan a klon chuan hetiang method hi kan enchin ngei tur ni in ka ria alo tia iana chuan rem tia kan thei top kan chhuwa turani ati glaze lotus flame chu activate a chutatang chuan fallen heart flame chu a then ranga elder ten ho po aran chuaka ian chuan heavenly flame then khat chu a klona ada lu tanta a mei al alu meu chuan klon chuan shom na satak atur tana ataksa chu akang tan chu mu chuan iana chu alungai hle me master ten ho chuan klon chu apan hnaya iana hna ilru iti ha dam ma saturani fallen heart flames temperature kha iti to pangaya I klon na tur thei tur temperature limit isia chen ngai ani atia iana chuan fallen heart flame temperature chu ati niam ta atopa chuan klon taksa in atur thei chin tur mun a thlenga chuan klon tan ha damna athenani tian ho chuan tuna chuan klon body chu a temper kim vek malo chuan zoi temperature ti sang ro ti na hril le iana chuan tian ho se ang chuan temperature ti sanga hun akal zera fallen heart flame chu klon taksa chunga a in zom khom tan ta tian ho po chu a lom hle sawian hian ni tam tak chung chu a klon chu a temper chun zom zela thli ngot aliam to zinga ro thlenga sawian chuan he klon taksa hi temper hi a har sa hle a he thil hi thiam vek ka du ani chuan kum engzat nge langai don ti na ngai tua chuti lai mek chuan master tian ho chuan kangwal ilung oi ri mei turani dozong level feitian khan a klon chu kum nga tal tempering ti nan hun a mang ngeng ma se thlani chung lakin a level image to ania ti chung chuan ilung oi loem ni iman mo lutuk ani kha atia ian hian thlani chung hianin a klon hi entry level atangin intermediate level a apani ian chu anui suka a klon chu taksa a hip lu leta kan shed agin Tianmu mountain blood pool intihsiakna tur chu hon thoi ni to dona ta chuan mitam tak intihsiakna tel tum te chu an thlen deuh vek to aring tian ho chuan kan kalvat lo ni chuan heavenly mountain blood pool a itel theilo meng ti a hla om atia iana chuan kalvat angai ti chu a thiama korlukhum makhuma a chuak ngala ramnga chunga chuan chak takin atlana map zuar tuina pek map chu en pa zelin akala tuntuma hian abon wings po amang lawa adausi wings mang chuan a thlok zokani rei taka thlo nu chuan iana chuan Tianmu mountain du na chu a thleng ta chuan mi tam tak an lo pung khom to ti a hmuwa iana chuan chung thalai rol tam tak chu hun rei to tak atang khan an lo om to ti a thiam
heng baka hian anung lamaram ngowa chuan practitioner chak tak tak in thup an la om teuh a ring bok chulai hmun nami practitioner pakhat chuan so mi thar ron thlen bele ta tuntum blood pool intihsiakna chu kan thahnem don hle mai atia practitioner dang pakhat chuan ani na taka chuan Heavenly Mountain blood pool hi kumthum dana voi khat chau honania tunge achunga luta a hlok na chu chandu lawang mitin hian a hlok na chu tel kan du vekatia pakhat jok chuan isoi dika ma se pol chak tak tak chuan ke ni ang mi te tan boin an siam nge ang tina aron sei bel velia chuti lai mek chuan wana crane dian tak aron langa chung lai om te chuan an clear thap mi pakhat chuan heti hian a soya thiki 7 colored spirit crane chu ani mo ati wind lightning pavilion ami fencing ari bis ani alandan chuan wind lightning pavilion hian he mei che chak tak hi in el turin aron tirani henula hi nakina pavilion leader ni tura an hualania he intihsiakna hian achak ber pol ani ngei rinom mitam tak chuan Heavenly Mountain blood pool intihsiakna hian top 10 spot omzinga pakhat achang ngeiang ti an ring fensinger chu elder pati elder mule elder huatin an lo thlenga ma se mi padang pakhat chuan fensinger hian position pakhat a claim don ti chu a chiang lo Tianmu mountain range hian energy barrier chak tak aneya chu wang chun elder te chuan achunga an pui thei don lo ti na ni alu vele ama chakna chau ahman angai don ni atia pakhat chuan Tianmu mountain blood pool chunga hian thil ti thena hlom tak nei an om teuh don atia sawian chu ngoi rengin alo thua an in biak na chu uluk takin alo ngai thla sawian chun elder thil ti thei tak tak te chu Tianmu mountain chunga an lut thei lo ti a chiang intihsiakna tel tur chau lu phalani fensinger chu ena iana chuan engvain nge achakna chu chiang taka a hriat thei lo ti angai tua aura chu a thup ni na hria engpo ni se ani ne na boina siam kher lo turin aril ro siama chuta fensinger chuan elder mu hne na pavilion lian dang pathum jingami tel tur pakhat ma ala hmulo awangin Tianmu mountain blood pool a antil don em ti azota elder mu chuan antil ngeyang 10,000 sword pavilion na sky fountain sekami tangte tilti thenna satak nei bichak tak horse pavilion atang wangchen te falling star pavilion atanga moking one te chu antel don ti na changa fensinger chuan kumina blood pool intihsiakna hi a hlom hle don ni na lang ti na sei elder ho chuan pavilion leader point ichhu mine engtik lai point film khur turin a thil chekha I film khur hle don ya atia tuntuma hian Heavenly Mountain blood pool hian northern region tangin practitioner chak tak tak tam tak a hip khoma green ain mi chak tak tak tel an thahnem don tlangwal pakhat thil ti theina maktak nei po kha atel ve nge yang atia fensinger chon shreng chungin isei mek chu tlangwal sawian chungchang em ni atia elder mu chon alua bunghata north pavilion hruai tu 8 star dozong po khan aman theilo chu wangin chu tlangwal chu kan ngai tha ngot turin lo atia fensinger chuan sol body pakhat mangin chakna alo tipung mai mai ani chu tlangwal chu sol body power in hat mai ani Tianmu mountain range hian chu tiang man theina chu ati top ani chuan chan sa nei lawang he hmuna hian mi zong zong in an theina dik tak chau an manangai don chu wang chuan sawian hian kalaka engma ati thei don lawa ti ina changa chuti mek lai chuan Tianmu mountain blood pool lu na kong chu alo in hong ta sawian chuan nui chungin atopa chuan indona tak tak chu ain tran don ta atia practitioner zong zong te chuan kong in hong an mu chuan an lom hle man mo zetin lu tumin malaman pana iana chuan central plains atanga abei sei angein amun ma chu amoi tak zet ti asoya chutiang thilmoi tak a mu thei chu alom hle mitlem te chawin an mu thei thilani tuna hian central plains a thang thar te zinga engchen nge akal thei ti fin fin a hun ani ti hria an zinga hian eng ang taka thil ti thei ni ani che ti po fia na hun ani don chuti lai chuan ramnga chunga practitioner ronlen nan ve lo zong zong Heavenly Mountain blood pool latana local te chu an ron suak rana Tianmu mountain range lampan chuan an ron thlok phei hloma
Fengkingar kan tiang Fengkingar chuan ama zui tu elder pahnih chu Tianmu mountain pawna om turin a hrila abak chu akuta da turin a hril bawk ti chuan chak takin malama pan ve a practitioner dang zong chuan a speed chu an tluk lo hle a thlo chak dan chu mi zong in makan ti hle a ma se chu ti lai chuan iana chuan malama ron pan ve ngala bone wings po activate lo a chi chak em a Fengkingar po aron le pela chu mu chuan Fengkingar chu a thin rim ta hle me a ani chuan min makhal itum ngam mo I chak tak em ti kan enang atia ti chuan sawian chu a be a 3000 lightning movement technique mangin iana hian olsam takin a attack chu alo bum theya iana chuan yang lady min puya kalome tuna chuan kan che chak le zualange no enro atia ti chuan a aya chak le zo chuan malama panta Fengkingar chuan makati hle pon lammi tu main 3000 lightning movement hi amang thei turani lo ti a chuaka he tlangwal hi sawian ani nge yang ti a thiam ngal vat bok anuya a thlok chak so bok tuna full speed a thlok to iana chu Tianmu mountain range a alut ta leya atum che ti chuan Fengkingar khan aron attack le a lightning movement technique mangin atlan chi chana ma se aron attack na chu arang le ama invenan glaze lotus flame chu activate a Fengkingari attack na ama sumei thei tu te chu alo dang theya practitioner dang tam tak te po chu chulai hmuna chuan anon thleng ve tan bok sawian chuan Fengkingar hne I hma tlem cheu ka kala chuti chung chuan he tiang thil ho mai awanga na sataka min be chiam me hi enge ni om zia diktak chuan irel ruput mang hi wind lightning pavilion mi pakhat hne na tanga ka be se ang chi kha ani atia Fengkingar chuan wind lightning pavilion a elder pathum ta siam 9 heavenly lightning prison formation kha iti chia northern wind lightning pavilion ruai tu feitian hne na tangi itlan chuak boka tuna hian nang hi tunge ini ka chiang khop mai che sawian ini atia mi zongzoin a hmingan hriat chuan an phok deuh hru hlama he pa hi sawian chumo anti sawian hi central plains huam chunga alar chho to hle a mi te chuan chuti ani chuan hi wind lightning pavilion ami elder chen yen thattu sawian kha ani tin lo sei ve boka sawian chuan Fengkingar hne na chen yen khan min buma wangin ka thadani aphuba la ki du chuan ila thei ma se chu a ol somehow lawanga tia Fengkingar chuan I chapau hle mai I thil ti theina te chu I chuang hle mai mo ma se tuna tak hian nangma ne hun khoran man hi kanilo kati tur chu heavenly mountain blood pool thena ni ta chuan kan thlen vele kan inrem lo na chu kan jing fel theyang chutila mun thleng ve thei tur chuan theina in ei ve ngei ka be sei ti na changa ti chuan rang takina chuak ta sawian po a chuak ve ngal bok practitioner lo thlir thup tu te chu an be dong hle an pani inkar hian tunge chak zok ti chu an lo hre chak to hle lo nia an ni chuan an in sual lo chu poi mange ma se heavenly mountain blood pool an thlen ve le chuan in do na lian tak om don ni na lang chumia tan chuan an pani hian an chakna an khek ri me ni anti ti chuan nalan yan ran kan hua ani hian engkim chu alo hmu ve veka sawian hninga hriat chuan thinrim nei na khat anu dark tlem te hnuwa sawian chu Tianmu mountain a hmun sang taka ading kan hnuwa heavenly mountain blood pool omna hmun chu a map mang chuan a zong meka ma se omna hmunero a hrechiang theilo map zuar tuin map a pek chu uruk takin ena ma se map a thuam te chu a kim tok lo sawian chuan he map hi atang kai lo mountain blood pool thleng tur chuan kongdang ka zona ngai don ani ati chu hmun chu vur tam takin a khuwa chimlam le hmarlam po a hriat than theilo engtin nge heavenly mountain blood pool chu apmu theyang ti angai tua chuti lai tak chuan magical beast maktak thom a hreta iana chuan thom omna lam chu apan wata magical beast maktak pakhatin tang ing chu be atum ti a hmuwa tang ing hi 10000 short pavilion member ania magical beast hian ice shards tam taka siama sawian chuan makati hlea hi rank 6 magical beast ani mo atia magical beast chuan tang ing chu shards mangin a bea ma se tang ing chu charang takani olsam taka bumin atlan chiat chana ti chuan a sword chu a phora olsam takin rank 6 magical beast chu atilum ta ani sawian po chuan cheranga ti kher mai tang ing sword drawing speed chu a chakle ti asoi tang ing chuan mi pakhatin na lo en reng ti hria kapu hun rei tak chung min lo en to ti ka hria atia sawian chu ain nana
ka kal ko nga in lo om mai ani ngai tu aboi ngai lo atia tang ing chuan za om takin ain mel thiat tira 10,000 square pavilion atanga local ni thua se ma se sawian hi ala mungai lo ti sei bok sawian chuan a minga rila tang ing chu makati hlea chu tiani chuan tun hnai win lightning pavilion ne na boina nei sawian kha iniem tina zota sawian chuan mong changin boina te nau takme nia boina lian thamani lo tina changa tang ing chuan boina te nau wang mai north pavilion chief feitian ang hi pavilion na tangin achuak ngai lo ichak tak zet ani nge yang Doupo intihsiakna hian khingpui chak dang kama chondon ni na lang atia yena hena tundin huna chuan inbiak na hun kan nei tam lawa ma se heavenly mountain Doupo la kanin mule nge ka beisei chumi huna chuan tho ho na hun kan nei mai thei ani lo point thian anga income na hun kan nei theyang atia sawian chu alom hlea tang ing puinain heavenly mountain Doupo la thleng thei mai thei ti angai tua ma se tang ing chu rang takin lai mun rang chuan abo ngal wata sawian chu aril ro boi hlea engwange tang ingan heavenly mountain Doupo omna mun na thrit lo ti angai tua lu thlan tur dang om lovin iana chuan ama chuin zon chu atum ta ani iana chu darkar eng mazat awa kwale nu chuan chakna thrui zun zam ni om takhi van pawdo ka chuan a hmuwa chu tiang thila hmu chuan heavenly mountain Doupo chu a hlat aring to lo khimi mangkhin ka kalna tur chu ka chhut dik to nge yang ti na ngai tua man mo takin atlanta a chutia akal mek lai chuan thom ring tak insul boy thom a theta thut meya tute insul boy me emo ani nge yang ti ngai tua angai sak vak lo ma se chuti lai chuan nalan ian ran o chu a theta nalan chuan a win fractal sword technique chu activate sawian chuan nalan po heta hian om ve ti a hriat chuan makati ang reng hlea nalan chuan ground spirit sek atanga local mchen khat chu a beya art pavilion hroi tu wang chen po a om ve a ma se inti hlimna atan alo en mai meya nalan din hun chu a cheta hlea ground spirit sek zirlai pakhat chuan itana thaturi du ani chuan psychic water fox min pero atia chu ti ani lo chuan kan sek hian nangma ang mei chemel thatak takte an enkol dan ishe du ani nge yang atia nalan chuan thinrim zetin I hmui kha chief makro psychic water fox hi ka pengai lowang che atia ground spirit sek zirlai pathum te chuan an beiron ta an art attack te chu lobum theima se an speed chu chakhle alan chuan ado chi burst technique chu activate tan chu atuma spirit sek zirlai jinga mi pakhat chuan a fei pahni in avama lobuma se lo theiloin leilama atlak thla pha spirit sek zirlai pathum te chuan an huala ground drawing prism chu an activate ta a chevela chuan energy case alo piang ta a trap ani awangin multiple sword vortex technique mangin ground drawing prism chu ti chiat tumin nalan chuan a beya ma se hei zong hi wangtian na ruwa man na chuan a telvek wangtian chuan ground spirit technique chu activate art dragon a kawa nalan chu aron beita wangchen chuan henu lai adam chuak don lo kan ground spirit sek art melting skill si dang zo lo wang ti na lo se nalan chuan khe chu harsa takina ti chia ma se art dragon chuan aron be ngala 100 sword technique mangin sil siam tuma ma se ground spirit technique chakna na satak awang chuan sil chu a chevek nalan chu a hlau thong hle me ma se chu ti lai tak chuan iana heavy ruler chu chunglama tang chuan aron thlok thla art dragon chu aron tike som veka wangtian chuan ground spirit sek member wangtian kania he thila hian engma ti turi nei lo itan chuan inthiar filhim a fin thla ka ngatia sawian chuan muang changin a changa nangle I thian de phani hian mei che pakhat in beron chiama he hi midangin an hriat chuan insectan mol phona thendon loem ni atia nalan chuan sawian ron pui ti a hmu chuan makati hlea din lo mel zet hian en vungvunga ti chuan episode chu heta hian atop ta ani episode lo omle tur tan like comment share kha thengil loila la subscribe ve lo te po in mino subscribe ve tho don ya mino en sakawangin lom thu ka soye